zandang ang bukin tomati chung kwa chuan engma a har satna le boina tok lovin an hlim hle a an fapa ero amuthil to awangin ama pindana mutin anupui sara inen chuan tv a an hmunom ti zong tak enin an lameng thunga ama ero chutia hlim taka tv an en lai chuan an fapa ring tak taka apindana atap thom chu an sheta thut mai an fapa po chu apindan atanga trap chunga ron tlan chhuakin in hnuai lama anu le apa omna lampanin stepa chuan hlaule thlabar ti sha tak hian aron trap thlatwar twara anu hnen ron thlengin anu po chuan alo kwa vata engwanga chuti taka mang angle thlabar nge ani tak ti chu anu le apa ti chuan lo zotin chu thil chu notelem alo ni reng mai ani stepa tang chuan anu ti aron chap thla in anu le apa po chuan hlau thong takin an lo ngai ven vata aketero te chuan a theito pa chakin in hnuai pana stepa chuan tlanin anu le apa bul azuk thleng thata ani annuwa local news te hne na anu chuan khatiang taka kan fapa mang angle thlabara a om chan kha ngaidan le rin dan tur kan nei me alo ati hial ani ma se eng thil dang lam le dik lo nge an fapa pindana notelem oma chuan omta angle kan sia thiam theinan tharei lo ti liam ta kha in han en let lok ti ang hemi pano pangte nu le pa te hi in she thatak ni in khoi hmuna po anin zui chot thina in lei china thuk tak nein anin hmangai ton na chuan a phwar nge dun hle ani kum som thum pakhat mi sarai chuan naw pai achakin fa a o thei hle thina apasal toma kum som thum pangami po chuan anupui ril ru chu tom puin fanaw en kol torin a in pe to hle boka ma se vandoi thak takin vandoi na in tlak boakin anupui sara ichu aching tatlat maya apasal toma chu naw apai sak theita lo ani amairo chu an vandoi na chu indel be tir du lavin ruwa man na thatok tak siam dunin falak an tumta a ma se he nau pang hian notelem du deu akhal thin ani ti reng an na shelo ani kumte alove nu chuan sara ile tomate chuan fa chu an la tange nge a benjamin ani in benati in an kaumai thin ani an fa pathar tur shwai tura nu cham en kol na mun an va thlen chuan no pangte du om bena chuan khoilai pol enge moron kalin an ron en fia ani tura alo ngai ve maya sara I chuan zoide usapin hai note ti in mitui parol kyang chung chuan awakawa he note a hmu awang ti lawa chuan amitui atlakhat hle ani sara I chuan a fa pathar chu kwa avong vongin vanram nuam taka om ang mai in in sha a nima sira chutia alom em la ya a shiat mai pal poimo tak chu he a fa pathar tur hian notelem hlo om mel zet chu anei ti reng a shelo ani an che ne in an thlen chuan tomati nu pa chuan an rin phak lo le an be se lo taka fa pathar an nei chu van nei anin ti hle maya an fa pa po chuan a omna thar che vel te chu nuam ati in anu le a pathar te po chu angai na ngal em ani an theitop chua en kolin mangai na nen no pangten in fiam na le in khwalte lemna an du ang chi zong zong te po an le sakna sa hle maya ma se thil mak deuh mai chu in fiam na le in khwalte lemna thar tam tak nei ma se anau te lem chu ada in athla thlam ngai chuang reng reng lo ani chumi zan chuan tomale sara ite chuan an fapa chu khoma mutin toma chuan a fapa chu thon thu a chiar saklai chuan anu sarai mal chunga amu hilta a thon thu pathum na a chiar zo sak me chuan benamut chuak chu aming theito lo khoma mut a hunta uluk le fim khur takin sara I chuan a fapa chu khoma amut riai riaya anau telem ken reng thin po chu thlau thla in apia loka chuan chu nau telem chu amu ve a mangai le duat taka chul heu hewin a fapa chu fopin in hnuai lama annu pa chuan an chuk thak san le ta ani tomale sarai te nu pa chu ha cholin thutlenga thu in an hmu du zong tak tv a chuak mek chu an ena ma se chutia an thutlai tak chuan lau thong le tap che twar thom an sheta thut mai chutia an shar rual chuan an fa pachap ri ani ti an she thei ta ngala chap chunga lo tlan thla in anu chuan alo kwa ngal fata sara I chuan a fa pa chu lo be ngalin boite enga tinge mumang thalo inei lem ni ti in alo zota minute rei lo te hnuwa chuan bena chuan
a thei to pin omze om thei tur ang berin a soi chuak ve ta a ma se athil soi chu anu le apa ti chuan mak an ti hle mai naute le mani ti in hlau thong takin anu chu a ena atira khan sarai ile tomati chuan an fapa hian mumang hlau om tak anei ani an ringa ti chuan bena chu shwain a pindan ti chu an han en vela ma se chu tianga hlau tur thil om tur ang an humai lo ani ma se thudik tak chu alo langta chutia bena pindan an thlen chhota ka chuan chhuata no tilem lo let ngu chu an hmua chutianga thil alo thlen nu chuan an sam philop khopin an phuta dor mai chu no tilem chuan thom ron nein zoile mawng chang hian bena khoyangi om aron ti thut mai sarai hlau lutuk chu ache tora toma po chuan alo hlau man hle boka ma se rei lo te hnuwa chuan toma chuan no tilem chu charin an enchianga thil hmu anei ta tlat mai no tilem mi ta chuan hidden camera terote hi alo om reng maya no tilem chu hongin an enzel chu microphone po alo om til le zela chung thil te chu no tilem kor chuan alo khu vek hi alo ni a toma chuan ring taka outwarin tunge ini ativin twara ma se chana a hmulo a cell phone chu la chhuakin emergency number chu a khol ngala ma se chutia police station a khol thlen ma chuan chu no tilem atang chuan thomaron omleta ngoilok ro police chu kauso thil engkim karon soi fiang aron tita a chu microphone ron chong chu mi pa ani ngei mai chu pa chuan ron ti hlo tum cheu kanilo dam dia hian ma se ka fa pa kha ka ngai em ani aron tita a bena pa dik tak alo ni reng maya ani chuan a fa pa hi tu ma tan a phal ngai lo ma se du thlan tur dang anei chuan silo awangin a enkol thei box silawa benanu la in angai sak do silawa chu wanga nu chamada an lo ni renga ama ero chu a fa pa chu en tharengin no tilem angaina ti asiat awangin arukin camera le microphone da ruk sakin afapa a hmu le abiak theinan alo ro man alo ni a hemizan tak hian afapa chu biak atumin tuma ti hlole ti thlabar kha alo tumya lawa thil thleng awang chuan sheom ati in ain thiam lo ta hle maya rilru sheom ti sha tak hian apoi ka telutuk ati choi ta roi mai ani ti chuan asia apiang chuan mak anti in athil ti dan chuan mi abar khai hle maya ma se sarai le tomati no pa chuan eng thil ngi anti sak tak le sarai te no pa chuan benapa tak tak chu an ma ni tloa leng turin an som ta a an ngai dana chuan an fapa bena chuan atam thei ang ber mangai na le du sakna dong se an du'a chung zinga chuan apa tak tak po hi atel ngeyang bena tlo tura avakal chuan an rem ti dan ang thlapin thil pek te ro te chu aken sak fo thina thil lian tham thil pek tur nei lo ma se afapa bena chu sarai ile tomati enkol zel turin a hlan filta a engpo ni se hetiang ba ka thil hlu hi a om kherangem ma se bena po chu chutianga awatlo chuan a hlimin alom em thina a chan bera chuan thil pek zong zong a moi ber mai le hlu ber mai kan fa te mangai na thil pek kan pek hi ani